pasal tha sang china bungli na ziak tu Daniel lal nun puya zante rei tak nu chuan sang china le zato na po anwal u pathu soi zuk chal ngai tu chung chuan zolbuk chuat daya chuan an mumeng vekar maya chuta zato na chuan lompa kan lalpa khian asilai khi hol chua aphal mai lo mo ipa po khana dam lai khan arin sakchot mai khania kan lalpa khian adu sak em cha hi mo a han tia sang china ero ngoi wangin zato na vek chuan ti hian a han ti zui le ngala mani munzau lamin kan lal ro thi le dar an ron phur rual te khan ipa silai an lo lak sak to po an ron kengtel mai thesin a han ti chuan sang china po chuan nie lompa ti dan kalo ngai tu don nia hanin va har po ka dualom zanriak bu fainen silai chu alo rem hlau chuan kan chuak don nia a han ti a atu khowara chuan sang china po she tak le in thlung tak chung chuan lal in lam chu pan ve chapin kong laka te chuan a hrelu tuk chu han ding ngoi le vung thinin let le mai te chu a han tum le uk thina ma se ram wa chak lu tuk na chuan huai sen na pe thar le thinin reilo te chung chuan lal in kot po chu a thleng zui ve mai boka lal in tuala tang chuan lu te han dil ve in karlova tlang au pa chuan aron ko lut ve thuai boka lal in chunga han lu chuan lalpa van puilian a chuan lo belua min ka pasal thathar chu eng dua jing aron tei lut che chu ni mo poi haya om chu ani em long chu mo nui hak pa chuan a lo tia chuta sang china chuan in thlung tak chung chuan akal chan zong chu lalpa chu a han hril veka van puilian a ero chuan chang ta nge po tilem lo chuan angoi ngul ta maya lalpa ina chan mai lo awang chuan sang china chuan aruk chuan hre oma lo ti man hle maya kati lo top tur kati ani ngai dam dili la hole zok te ang ati ril ru nak lai chuan a be sei lo lutuk chuan lalpa churon nui chuak hakin ka pasal tha ka thiam lo vekani kan buaya talangin chanchin engma po kan laron hril lo chea munzau lamin ipa silai an lo man sak to po kha mani khan minron hlan tel nge a pek che katum reng thina kalo mang hilani tlangau pa rapui chung sanga ka silai fun that kha han la tharang te a han ti zuya tlangau pa in silai aron lak thak nu chuan sang china chu me bel ngalin tikhan nei ngal ro ka pasal tha izar vekani e tiang din hunaka din le theina chan hi ipa la om to si lova sabar tu po ka nei to lo hi van nei puimol te khai ipa silai chu a han te chuan sang china chu ahlim hle mai alung chelek lek zo kani lal ne na chuan lom thu soimol molin lim tak le lom tak chung chuan in lam chu apana kong laka te chuan a silai chu lek kual velin an tin kual vela chu van puilian an kongka atanga lo murengin alo khi ve sukani ina zuk thlen chuan sang china chu ahlim hle mai apa silai nge mai lalpa in alo pek dan chanchin vel an soi phei chuan lom hau lo chuan anui rile hak thina a farnu le anu chuan an lom pui hle mai apa suna ni tina indom kunreng chutia aron nui chuak ve ta mai chu lom takte in an lo lom ve ani a thian pa zato na po ron lang thuain tuk thuan e khama zanriak bu fai ne na chuak turin an in tiam zui ngala tuk thuan e kham chuan sang china po in siam ngal sokin karlova zato na po aron lang zui ve mai boka an in peifel nu chuan apa cheng rang choi nei mai chuan mausen mual lam chu an pan ve thau to a zanriak ang ngat phei chuan
an voi khat chuana tur ani ve boka chuwa chapa chengrang an mani ngein an han lek chuak ve ta chu an hlim dun ve hle mai chom hai razat an kal nu chuan mausen mual po lu tran ve to in an ma lui te lo oma chuan an han in sil than dai le te a zo tui thiang vot rai mai te chu mau thei chuan han dot kholin an ha zong atidam chiang nge mai an thlan sa zual puite an re chuan ngo chung ril lam chu lutin ria buk sang na tur mun rem chang lai chu an da pa reng boka lo sul hon hun om vel chuan luite pakhat chu po hlolin an han thu chol le de wanga chuta sang china chuan lompa ta hian ria buk ki khor mai teang kan tlai chian ma tak tak hian an ti chuan zatona po chuan alu lo bu vei ngutin a chempui chuan mun rem lai deuh tur chu an sam fai ngal zunga chuta sang china po chuan han pui ngalin all big ni tum hau lo chuan an han chetun mola mi pani han riana mai tur chu an pei thuaya zatona chuan thing tua tur chu zong khomin sang china ero chuan an ria buk chak dewa luite chu aluan na sonin sanga te chu an dap kual vela lite te chu han the kangin arin ai da in sanga la chu an lo tam rep mai le nga la ol samte in an zan ria me tok tur om ang chuman thuain mau the chuan an han chum so bora an rila lo tram deuh to ania nge an sanga chum rim te chuan an pum te chu tiri roin an chil te chu an han lem rile khul thina an han in peifel nu chuan zanria chu sanga sanen puar el ewa ein mei nung puak chuan an han ding du na emo soya an ti luam nu chuan kong an kal chaw ve bok nen mut mun te siamin tui tak chuan an mu hil zui ve ngal bora zinga chuan ma taka thovin ei chu an han rel dun le soka tuk chuan ten kil zo chuan si ruam ngolam pan chuan an chuak dun ve ngala choma herzet an kal nu chuan si ruam ngo ming put chan si ro puile lian em mai chu an ma zona chuan alo phar duai maya zatona chuan lompa hetiang em asilian hi alo om the ni mo aro puina hmunom tham hle maya an ti chuan sang china chuan hei ai aro pui po hi kala mutir mai thei chani thui oi chuan nui tho pa hian a ron tia zatona ngei lutuk chuan sang china nui then tho lai chu an beng bulok maya chuta za em mai chuan an han nui dun le ria an hlim dun ve hle mai si kam vel an han rut kual chuan an sajuk chal chui hian he si pui hi atlan ve nge yani ti han hriat nan a hnu te chu alo chiar dup maya a hnu atanga alan dan phei chuan he si pui hi a chua san na ala rei lo hle ani ti a hriata rang china chuan thiana feikol thova hei a hnu hi mun nia a peng tlat mai sia kanin then mai do nem ni rero chui dun lovila he si puya bok hian kanin ngak dun le mayanga anti chuan zatona po chuan alu chu lo bu vei ngutin an in then dun ngal boka lo sul hon hun om vel chuan sang china chuan beidon mel tak hian amazon alung pui lo oma chuan lon kain an hoi kual vela chuta avai bela vai lo bengbel tuma asamim azen chia ti chuan athlang lam korte lang theilo china chuan na thel ro ron pal ri rap thom chu a heta thu mai le avai bel chu ti thingalin lungpui chunga tang chuan thom dim tak chuan chukin a thom hriat na lam chu apan ngala a thom hriat po chu lo hnai zelin anim ton chet te po chu a mu thei vuai to a alam panaron kalani awang chuan pan hnai du to lovin asira thing se kung kum enge moza ta upato chu in phen na na mangin a cheng rang le kang sa chuan alam ron pan me ka chu alo tin van to a chuta rei po thut ngai to lo chuan nim kara tang chuan an zuk chal soi thin nge maya chu aron lang tanun mai le
rang china po lo in siam rem le ngalin chu sa juk chal la chu afim kur hle mai anar le mit chu akha tok chuan alen kual tir reng boka rei tok fang chu tia fim khur takabon kara atom nu chuan angai angam to ni che kang chu rang china lam pan zong chuan aron kal ta thau mai le rang chinan chu juk chal chu apuma ahan mu zet chuan lian ati hle mai aki hanzar duai te so nunom thamani sole kapa ka ai khana lian ngat mai ati rilruk nak lai chuan han in siam rem thale te in asilai cheng chu akaw tara mai le chuta fim khur ma chu juk chal chutin wangin angonga tak chuan an sai ta dok mai chu juk chal po chu han eu thatin athang lam oya chuan alum thatarum ruma chuta rang china po chuan apa thu soi thin shereng chung chuan asilai chu ahan sole soka rei vak lo anga le nu chuan asajuk ka lum thang na lam chu fim khur tak chuan apan thanga la sajuk lum thang na kor to ajuk thlen chuan asaka chu lo bok runin rang china chuan chiang zet chuan a han thlek le wanga ache to mi lo dana chuan athinge ya ringin apan thata soka chuta asajuk ka chu a han tlo vela zetur aom tak lawa chuan athinge to ani hi han ti sapin an pot rual rem ngala alu ta chu han choi kual velin aliana ti in ropuya ti vehle mai chuta hlado chu han cham wangin mingin kan sakhi mo sheu than ki sau tlunge bangruale kan tu a phone mo ka thaile ngi kai ni tia cham wangin asilai chu van vor zong chuan a han met puak dura chu vele zatona chuan nui sak pa chuan lompa nge sajuk hlado aningat mai a han ti zoi sap chuan a thian pa om na ni oma arin lama chuan tlan ngal puatin a kha tok chuan a kuk le ang roi thin boka rang china po chuan lo chon ve zelin karlawa rang china om na po chu thleng thuain rang china saka ahan mu chuan lompa awahan lian em vemo ipa ka ai khana lian ngat mai hanti pa chuan an tuilet vela ahlim hle mai rang china po ahlim ve tak zetani an piamual mai om zanria kalo chuak ve ruam zau kon fiam thu thiam ngur toyale atrian sabeng zakunga po ron lang ve thuain rang china chu an lom pui thu a han ril ve mola sajuk chu han toilet kual velin aki hreng moilu tuk han zut kual vel pa chuan ngur toya chuan hetiang saluro puilu tuk hi chuan ka banglai hi han moi vengat selazon lalfan uzam pui me po katona anem duai turla ni in a han ti me chuan za em chuan chu kor ruam khok rum khop chuan an han nuya chutia eng mosoya an rik mam lai chuan valu paro bonga po ron lang ve hlolin rang china sajuk ka chu aron bel chiang ve soka ro puya ti zia te chu han soi ve luamin rang china alom pui thu te chu a han ril ve luam boka kal le mai han tum chuan rang china chuan ubong kal mai bik la ve a hei ungur toya te ho hian kan chanang chule keni thian tun tan chun phur zo rual ani lo hi mo i chan thuai zok teng u a han ti chuan sa chu rang lian tak taka hlep hlokin rang china teria buk lama chuan an han in kot chho ngala rang china thil phal zia le fel zia valu paro bongana han hu chuan angai sang ru ve hle ani bu kan han in ko thlen chuan zatona chuan changel na chu san ngal zungin sa chu rep mai thei tur chuan an han chandar zunga ngur toya chuan fiam thu thole zau thinin an thum le hak thin boka an hlim tlang ve hle ani hemizan kher hi chuan atu ka chuan zing var triana thol hlomin ngur toya te ho chuan an ria buk lama an mut bu te chu vala in
karlova an lo let le thuai boka tuk chuan chu ma taka kil in kholam pan chuan kal an siam zui ta thuaya so ma zetan kal nu chuan ruam zau kon khokot chua chu thleng le to in an han chu thlan dai songa an thlan sa zual pui an re chuan valu paro bonga chuan rangchin nangkap tu chanchang lado han cham ta che hetianga saluro puin ngoi renga kan khua alu zongin adik lovange baka lado cham lova kho chung lu te hi thalove ui kom ni hlona te ania a han ti chuan rangchina po chuan sajuk lado ngai mai chu cham wangin runin e kan sakhi moi mo sheu than ki sau tluge bang ruale kan tua phone e moi mo ka thai le ngi kai ni e a han ti chuan asilai chu ka puak durin au pang ho chu anron tlan khom hal sang sanga an pa bora la tanga avoi khat nan saluro pui takin anin chung aron moile tamai chu bimangi chu alung chhle mai taite pa hanom vela ka vantie tiril rusak sapin abianga mitilo luang chu an ruhul zafa lalsa tur anda ran no chuan rangchina chuan naupang salu zon ho chu rangkhat ten asa chu le diatin abak zong chu rual khai tak chuan asem veka valu paro ponga chuan ranga hetiang tur ni ngai lo abo pakhat hi chu da ran ngai sin akap tu sania heng te chu sem chi ni ngai lo a han ti ngel po chuan rangchina chuan ubang salian tham ka voi khat ka na ni khongai min hel lo ram mai te u ati tlata wang chuan sa chuin ang tlang veka changin anin lampan theu chuan an trin dar ta hloma imangin lal sachia ahanda chuan van puiliana chu alo hlim hle mai kapasal thar chu karin ang nge in mo sai po kha to lom le in padam lai te kha chuan sarephi kan ngai lo tlup khan ya kan pasal tha sang loi la hi amin chawani to mai sia rangchina hi chuan apa hi akhum coloring tlatani anti luam pa chuan lom thu te lo soin pimangi po chu atrin zui ve nga la ni aliama tha an ve me chuan fur pui churon in her chuakin tu maram kal thei om talo chu mitin mai ta chu mei nung pu ka thu arin lo laman ngai tu to thu ta chu an han soi sap loma rangchina po mei nung pu ka thu arin silai ta chu an ruf ai vela chuta titak deu tak hian anu bula chuan kanu kapa khana thi don khan unau pa anei thu kha menril tataka riat ni karil ruwa om reng mai alo nei tak takani phei chuan zon chuang ngai po kadu ani a han tia pimangi chuan ni e taite anei alom khokar kong te hlasia ipa boral po hi ala re hau lovang ipa chang tu chi hian nge a unau pian pui ta singa chuan adam om chun ani to le nga tun ma kan nulat lai phei chuan ipa nen hian unau in ngai tak le in ngei tak an ni boka alen po hi anrul leng dun fuwasin a han ti a rangchina vek chuan ani kanu koi kwa nge ka papuya chu ombre re a han ti le a pimang chuan tlang sang khuwa anti ta in ka ria om na takpo ka chiang biglo marlama ani ti ero ka ria a han ti chuan rangchina chuan kapa kha na ngai poi mo e maya ka zon chuange angai don ani hanti pa chuan asilai chu da felin ruwa po han chuan i mai hi zolbuk lama ka han te choteng hanti pa chuan pon chua chu an rual zui nga la zolbuk ka han thlen chho chuan pasal tha sang lue tele pathen khat ida tom pe lo zual te chuan zolbuk me chu lo nung puakin an lo ti na samaya pasal tha sang luayan rangchina a han mu chuan ranga kazin hladin sajuk te lo ka panimo an soidan mangla chuan tunma ipak ai ma khana lu po aro puye an lo ti chu a han tia rangchina chuan ka pasanga la hi an soi war mai mai ni chu
ka van nei in ka tong fu lo maya ka van nei pui ve ta ni kha a han ti chuan eng emo soi chuan an ti zui luama zan kha chu a thian sabeng zatona de zolbu ka ro bonga za mo soi an nei pui bok lai chuan veng thlang lama tang chuan manga ngau rol ron chuakin min pui ru ti ri chuan zolbu nui thom po ati top chiak le mai valu pa ho tele sang chi na te thian dun po an ding nal su maya sang chi na chu hon mo ta ka zolbu ka tang chuan tan chuak ngalin som ngai mi lovin zato na po chuan rang takina zui nga la mangang au thom lo rik na lai minol pui dan thlen thlak chuan an kho mai thai vok no hruai lai chu sakei hian alo la ania chuta chu Peter te chuan kong thang lam chu kokin sakein vok anu liam na alam chu alo ko khur det maya pasal tha sang lwe le tlangwal rual te chuan mai cher chikai thuain sakei liam na lama chuan an liam thlave ngal su maya sang china le zato na po pasal tha sang lwe te hnung zui chuan an liam thlave ngala sapui chen na hnu ma chu a thleng ma saber pol ni ma se valu pa te ngai changin midang hnunga chuan an kal ta zoka vokron latu chu ate hau lo ti hriat zet tur hian a chen na hnu ma po a pe thlasen sun mai vok po atang ve na sa ti a hriat hle mai thlang dewa chun mun khata thi sen thar lam tak mai hi alo tling ta maya sapui chuan a sa se hnuk a chat ti a chiang ta khop mai chuti khopa huang tawa aron chengam mai chu pasal tha sang loya me pon a ha changa thial ta bap mai le man mo le fim khur taka sanu chuya an kun thak dan lai chuan sapui dang ang mai nei lo zia an nu chui lai chuan run lan tirin pasal tha sang loya chu kong thim lang thei lo china tang chuan ron zuan let topin a hlom mal nok maya chuta man mo taka tin chua le an tum chu awam ding lama sakei ham na wang chuan kak hokin thisen tharlam tak chu aron bongal put maya chuta atlung na lama alo in so na bok nen ding chuak zo lo chuan a thing thile ngal ru maya ril ru te chuan ka tom na thleng ve don ta ani hi hanti pa chuan beidong tak chuan amit chuan ching zuya tlangwal tang tela khan khatia an rin lo lu tu ka rom che thu kha hlavin an zam cheder chu ani to maya a then pe chu hlawa wangin an zun fep a far thei hi la chuta chu sakei chuan zuan tok zok pa ma ami hring thime chu po dar vek tuma a zuang chuak tur chia chu mi pui hnung lama tang chuan sang china ngai mai chu aron dok chu ngal zok maya chuta ka pasang loi lo jam chu inaw sang china ko malom hanti pa chuan sakei zuang chuak tur maya chuan vaman chatin an pot le thot maya sakei po huk tuar thei hialani chuta rang takin sakei chu ron hoile tin sang china se tum chuan aron in let pheile chia chu sang china chuan a mei man na chu lo thlain chu sapui lua tak chuan a chem pui hrol zet mai chuan an sa de ro maya chu sapui po chu a thing thi chiang kher mai alua tang chuan thi sen thang huam chu chik ko thotin le chara chuna sapatal chiam maya an chele chi zia za ngani to lovani chuta a chem pui shruk fai mol pa chuan ka pasang loi natura da reng zama thalove nang ma nge hian he sapui hi anu khan chat tele hanti pa chun silai chu an me bel ngala pasal tha sang loi la chun sang chin hetiang tura ni ngai love ti na lo ni ala ma se sang chin na mela nen chuan nialin omzia nei lo ti a hrethiam nga maya fa te zara thang that ka hlote pawaniang chu ti in mun le huna chun sakei beka tak chuan a thluak po hok khop chuan a ver ta sia maya sakei po chu atom choi thei hialani chuta tlangwal rual ho te chu thil thleng mek chuan a bar khai tlang le ni turani pasal tha sang loi le sang china chu an enton sek maya chuta ruam zau kon fiam thu thiam ngur toyan athita aron ti ta ka chuan tlangwal rual te churon har chuakin
lo ma wangin an ho ngal lua maya then khatin pasal tha sang luaya in hliam chu an han boy som ngal zunga valupa ro bonga chon ro rel ngal thuin sarwang zon na tur hlang siam chuan an phu sangal su maya tuma ol big le zam thobik ni tum ha lovin tlangwal rol ta chu an phengal su maya lang ten pe nu chuan sakai ruang chu ngat rupin sakai ruang chunga pasal tha sang lue chu du lo te ma se an hlan lui thata wang chuan she tak chung chuan a thu chho ta wang maya kolam pan chuan an ri chho ta lui mai tlangwal rol ta chuan nu man ti hle maya lal tu lan thlen chho chuan sakai ruang chu an ngat taru mai then khat vok ruang zon tu te po in mei thai in kota ngatin a thai ang chuan chan pui ngal bora asa chu rep turan buat sai sak nu chuan lal tual mi pui pun khom na lama chuan vok zon tu te po phei khai sang wa chuan an so ve ngal dora lal tuala chuan mi pui lom chu an sa hok na sa hle mai ruam zau kon fiam thu thiam ngur toya nuam ti fal tuk phei chuan ek a che thote an ti lo pasal tha sang loe pona voi khat nan sapui nu ka chat ve ta chu ani alung lam lama che hial zo ka ni rang chi na ril ru that zia le ma sial lo zia amit nge ya an mu chu atluk lo point ti hle maya tin sapui nu chat tu ani awang chuan chi bai po adong nem mol hle ani chuta lalpa chuan le ka pui do san lama chho tur chuan an hui chawa valupa ro bonga chuan le ka pui lama pasal tha sang lue chu ku chho ngalin lalpa chuan hlim tak chuan an lo dong songa chuta ruam zau kon lalpa van pui lian chuan mi pui lam hoi chuan akutan phar ka nga mi pui lam te po chu an re ngal dok maya a pasal tha sang lue chu chuan mel taka han thlir vong pa chuan sapui nen anin ma chon dan vel sei tur chuan an som zui ngala mi pui lam po ngai thachak ti riat tak chuan an lo re ngal dok mai chuta pasal tha sang lue chuan thil thlen dan tele a thi teu zia thleng maya soi dapin thi nala ka tamin chan chuak tu le chempui nen chawa kan sapui thankin that thei tu chu kan khomwan tu lo ni to kan pasal tha tu tir sang china ani ke chuan a cha thei to lo kha mun le muna ka mai ani an ti chuan mi pui lam po thum ngal hukin makti na chuan an khan ngala lalpa van pui lian ale upa ho po a thong ve hle ni turani ka hau chuan pasal tha sang lue chuan thliron thupa ma serei lo te a lalpa van pui lian chu in siam rem thuin ka pasal tha tuai tir sang china chu lo chote se an ti chuan mi pui lam po har chuak thu niom hrim chuan an lo au dura sang china ti in an lo au rol thupa chuta sang china la kil khata za wanga lo centro tronin zatona chu an lo beng bule lo thina mi pui lam la chuan ma ai ring ma chuan sang china ming chu an la lam rol thu maya sang china la chuan za wangin zatona chu lo la pot trongin chu lalpa chuan lo muin a thian pa zatona nen chuan a ko chho ta zoka chuta lalvan pui lian a bula han thlen chho chuan sang china chu lalpa bula chuan a ding khuru dera zatona ero apia dewa ading thunga chuta lalpa van pui lian a chuan ka pasal tha hi ka choi moi don ani an ti chuan mi pui lam chu an lo aw le dura tlang au pa nang ka khwale tui ka choi moi na sang ber sakidang lam bik khat khan ka zupui ngei kha min han lak thui te le an tia reilo te a lalpa sakidang lam bik khat nu chuan lalpa zupui engku to chu tlang au pa po chuan aron la thuaya chuta lalpa chuan a sakidang lam bik ka zupui chu tlem lemin an lekka nga sang china chu a hlan ta kutkur darabanin lalpa zupui chu tlem an tema chuta zoi saphian kan lalpa zupui nge lersia zupui ianga tu yani an ti chu zatona chu phu thot hian aron nui chuak tamai in sum thei to silo lalpa po chu thin rim du bik lovin za em chu aron nui chuak ve ta boka mi puilam po nui hokin thren khat an lo kuk ang roi boka
rang china zak lutuk om ngai na hrelo chu an zuang vak ringota om zi hero om lem lo aniang zato na churum tak chuan amel ringot maya lalpa churon tong lein kum tam tak nuwa pasal tha choi moi tur kanei le ta hi ka hlim tak zetani tun ma khan pasal tha tam takin he ka no pui mang hian choi moi na an lo dom to thina zadeng lal ho intel khom laka ka pasal tha te kha ka chan ta vekania an sak ruang mu tu rom to lo ma se an sak mingero ruam zau kon hian kan shereng turani an ti chuan mi puilam te chu an lo awle dura chuta lalpa vek chuan ruam zau kon hian pasal tha huisen kumtam taknuwa anei le ta kalom zia le hlim zia en tirnan naktu khian omni khamin he sapui hi ka sachalin ka ai donani antile zet chu mi puilam chu a hma aya urchunan lo awle dura chen khat phuru tu phechu an lo in pet nang titi hia lani mi puilam te lalpa in trin tura ati nu chuan kar lova mi puilam te po chu an trin zui sanga rang china nu pimangile afar nu ching pui pon zanin zet chu chi bai tu an nga ve hle ani ruam zau kon khuwa in ro pui taka sapui an aya tanga kar an veile mek chuan rang china po ama to ka abue ve thin hle maya zan khachumu mang mak tak mai mangin amu manga chuan anu bok chulo mule in thisen kai nuang hian anu chuan taite chantla kala omasin inu hian ka mangai lutuk che ania anti chuan papakhat hian anu chulo beng sokin taite chantla kala omasin trapur hian anu chu na ron tile loma rang china la chuan anu chu chan lo tum hian athatop chuan tran alo kho ve a ma se cha theide silo athin rim lutuk chu lo autur tuarin ain au harta amitan men chuan kol ala eng lo ti hriat tak chuan zolbuk chung chu ala thim hle maya muthil le maya tumlai chuan a thian pa zato na chuan lompa imanga thavak na nge varum na sa em ve aron ti chuan rang china po chuan zem nei lem lo chuan amang chu alompa chu a han hril sapin mitang ti har a hlawa wang chuan khovar huna kan soi thale don nia ti in muthil chu an han tum le a ma se muthil le chu an har sat dun tangiang mai anin le chok sak chu ningot maya kola lo eng dek ti chuan thodun ngalin an mut bu chu thom dim takatel sokin in lam chu an pan zui ta nga la kongan kaldun lai chuan zato na chuan lompa nizan khan singa kan soi thale don nia iti kha han soi som le ta che a han tia rang china po chu han ngoi wangin chuta a o chu han thian khakin lompa ka chanchin eng ki mi shevek to a mangcha pui mangin kanu hi sheom takin ka mu fo maya kanu hi aladam nge yang ti karing het bur to ani arang lama zon ngai po ka du ani ka papuya zon chua pa in a han tia zato na chuan nie lompa iril ru tur om chu ka hrethiame kan la soi thale don nia han ti pa chuan rang china chu a pen san ta nga la tuk chuan ki lai chuan rang china chuan kanu hei online te ni tho boka ka papuya chu ka vazong chu ve do na mon le ti in anu chanchinero a soi lang lem lova chuta anu chuan nia taite ipa thara po za omalom ipa poral po ala hre om silova engtik vela chuang ei ril ruk deuh a han tia rang china chuan nakti phian chuangal mai kaloril ruk asin tlang sang khom nala ka hreder mai silova kan valupa uro bonga hian a hriang emo ani kimi vak zawania zanlama han zo chin turani a han tia chuta anu chuan taite ikalani pon film phurla i papuya chu ivazong chu ngai don nia keni chu kan lo om thei mayang min lo ngai tu lutuk lo la a han ti chuan ching pui chuan a u chu eng emo a lo cha ve in fiam thu nen an rezui tanak naka zanlama chuan sang china chuan valupa ro bonga te in lam chu
zolbuk po tlong masalem lo chuan apan zui nga la zatona la chuan zolbuka lo nga kin leng len ar a khuan thleng po chuan rang china chu alaron lang si lova yan rang china mai chu enge mo hrial ni tun thleng po alaron lan lo ni an tiril rusa sa in rang china te in lampan tur chuan zolbuk chu a chu san zui nga la rang china te na zuk thlen chuan chingpui chuan puan lo ta molin chuta zatona a han mu chuan makti mel takainin utona la ni rengin kauron chuadai to kha tinge inin mulowem ni aron ti vata zatona la chuan I uai chuan ka kom chak zok chelom nui tho pa chuan han tia chingpui la chuan utona la hia fiam thu te hi du bor thina mai veng chang nula lung lam kan ti oi lo palange nui hor pa chuan aron ti vele a chuta zatona chuan nang la hia thil ni lo hi lo hria khongai nu hi om renga iula zolbuka ka nga renga ron lan ti la nei lo a han ti bora chingpui chuan kanu chu then oma dam lo kanina chu kani kha ka u te chuan aron som lo chem ni uro bonga teina azin tur chung changa hriat du ane nge ni ka han zot lo ka nge ti ni kha in kaldun tura kalonga esin a han ti vele a rang china pon an valupa te in a han thlen chuan valupa ro bonga chuan ai o tur lo ta in me nung puak hian a lo fai fu hlara rang china han mu chuan khaya kan pasal thala ni rengin lo thu te kha rem a khan poi haya om chu di em long mo nui tho pa chuan a lo tia lo lam chan chin te soin an ti zui na samaya chuta rang china chuan ti tak deuh tak hian kan thu danga lai chuan ubong tlang sang khua an ti thin hi isiam a han tia valupa ro bonga chuan makti mel taka rang china han mel pa chuan a ming te chu hria kan ku mi te kholam mar to pa son a omin ka hria tin ipa kha da dam lai khan kan sairam chua tumin tlang sang khua chuan a u than siama aum thu min hril to taka sin a han tia rang china chuan nie kapa boral po ala hreom silova kapa puya chuan kapana thi ma amin changin vatlo chuange katumani a han tia valupa ro bonga chuan ani tak chua nie khokar kong te hlasia huni nei te chuan a tha kho pang chu I thai phei chuan karwal hian kal thei nge la kani te kholama zin kalau tum me ka lo thlom ma ba klem kala neya naktuk te chuan ka in zo ve thei tong chu mo a han ti chuan rang china chu han in ngai tu fangin ma nia kalai te chuan a ziang chu mo han tiril ru na in han valupa ruala kal ve tum chuan thu chu atitlu ve ta nge a enge mo soya an la ti zui mam lai chuan zato na churon lang lolin rang china chu fiam thu chuan aron an khum bora valupa ro bongala chuan zato na thin la hi ilom pa tel lo hi chu ni tlei thei lo chu ni hi mo han ti pa chu na lo nui ve bo ka fiam thu enge mo soya an rik zui mam nu chuan rang china te chuan valupa ro bonga te in chu chua sanin an in lampok chu an pan thalea ngoi renga rang china te in kong an zo dun lai chuan zato na chuan a o chu han thian khakin lompa ithil ti dan hi amakle mai isin tur chung chang po engma win hril lova kalompa inia ka una wang takin ka en bok cha iti makkati hle mai vui o tak chuna han tia rang china pon in thiam lo me takathu pa han choi luam pa chuan ka hril che chuan min ron zui itumom sia pamali lo ni bok nen han hril che po kan in thlung deuh lom le a han ti chuan zato na chuan mai thina che chutianga in thlun chi ni ngai lo han ti mol pa chuan rang china te in po chu an thleng zui le ngal mai boka zingkhowara chuan zato na chuan a hlo thlom ma bak chu voin lama zo man ngai tum chuan ma taka in pein lo lam pan chuan a kal ta voka
nung loka chuan tlan pa ti hian anu piro te chuan aum zui ve boka kot chuan thlan chuan zatona chuan alom pa lungdo chunga alo thunui vun chu muin amol ken chuan ala ron vom zui le nga la chuta lungchunga tanga chuan thak thak pa chuan in venga ara khuang ve na nge in va han tlai em ve nui hak pa a han ti pa chuan piro te em a chafun chu da ngalin ikal thoi teng u a han ti zui hama piro te la chuan sanga min ron pui tum le pek to ni mo iti za thak thin mange I thian pa hi chu ingai tu thin kho mai nang hi chuan ani la hi ani kholo tu mai sia a han ti chuan zato na chu lo nui sukin lim tak chuan lo lam pan chuan an kal tlang ta nga la zato na te zawan thlen chuan thlam nam thlaka zo thli fim lo tho heu te chu han in chem dai tirin sang chi na chuan lompa kuanun za angai ni chuan hop khop chu I thar ve mai don hi a han ti ya piro te chu na fapa chu lo chan khalin nia tun kum chu sanga kalom ve khom mai zuwaten za an ngai tu ra ngai la alo ti ve bora nile nga hlawan thlome chuan sang chi na le za to na chu an chak dun boka an mabak chu in zo fel to in ni po aniam to hle maya piro te chu nan mabak an zo ve tamai chu alom thu chu akha tok chuan sang chi na chu a han hril le lu thina valu paro bonga po lo lam a in zo fel nu chuan ani thiang pui te kholam pan tum chuan sang chi na te na zato na chu an lo nga ran to zato na po reilo te aron lang zui ve nga main an kal don chuan sang chi na chuan kanu ro te chu in lo ngai ven ve reng don ni o a han ti le shama ching pui chuan a u chu eng emo cha ve le in an in vai liam zui ta nga la chuzam le zel tur